tui pui di hi an soi te cho ka kan an tlo ve a enge a an reng ni hei kan huang hian a lui veri lo champut maya long leng te engine nei long te alo oma chuan then khat lai a hian balu la a ei zong te poisa hmuna na mang te hei an lo om boka tin a hna lampangah hian lung then chuan an la a ei zon nan ten hmanga chuan engine long an ti bok mangin then khat chuan sum lau lu nan an lo hmanga tikhuan passenger an phura poisan choya a lui dung an fan puya tin chung khua in ti hlim a kal te an awm boka chuti mek lain hei a tuipui di leiah hian motor te chin ho leia tlan kai chi an awm bawk hei kan hmuang hian sumo in tunah hian a lei hi a zawh mek a chuan a chhak lamah hian motor lian chi deuh ho kha marbot longin engine longin a lui hi an dai kai pui boka chu kan en bawk anga voinia kan main ber ti mai la kan tlo chan ber kan hmu chan bera chu an sanga hum hal helai luya an sanga hum hal hi ni mai te se hei marbot chu kan hmuang hian a awm a chuan motor dai kai tur ten an nga thupa an long engine operator te an chawlh lai ani a chu chuan nga kha nakin loka helai marbot mang hian luan dai kai dawn ni ho an phunau no maya helai hmuna sanga an hum hal te hi chaw an pe te khuan an om no mai ni enge an reng kan tia kan han bel chiang a chaw tur kan han pe ve dawna anga hian neutrala a lui thlen hma chak deuh lawk ah hian a khuak hian neutrala sangha chaw tur vel khan zuara chu kan leia chuan hetah hian long operator in len alo siam mek bawk a hei ti hian a tuipui lui a kha awm put mai a nge an kan en chinang sangha chaw kan pe anga an lo kal nge kal lo hei ti hian neutrala kha kan the thla ti hian an in chu no mai ni a then hi chun lian khawp mai a a ei lampang hisap pawh in a tui viau mai the ni a lian tha hlawma hei chaw ti hian neutrala kha an the a an in chu a ti khan an on ei a an mani len mani pawh hei an tot ti mai la an in nek so mai ani a hmu nawm khawp mai an thau nga dang helai hmunah hian an humal chinah hian a tam khawp mai a tichuan ni china kan hmu tak a lei hnuai zawn te a thlang lamah te pawh khan an awm nual bawk ani hei ti khian chaw kan han pe han in chu a chaw hin in chu no mai a hmu nawm tham ani helai hi a chaw chang lo te mai la hei ti hian mun hran hranah tam tak an awm a ti khan a ngam pawh ngam khawp mai a han kut hi tui a zuk chela an on liak lep mai a nai te an hmuh theih ni saw lama sa saw ti sawn long engine mangin a then an lo right mek bawk a
một năm đó gần nè so lại so marbot ina vật thèn phải nó chín khá nè thì hiền anh lấy khá cái hắn rồi lấy đón hay thì hiền thir banan lâu phuna kami chunga leng chin kha motorin an dai kai thei ni motor te sumo te car te khatiang khan lai mun ni azo tang theya ai lian hau chi akha chu marbot longin an kal kaya chuan hemi lei duta hian dar zo khuwa kha han thling do na ni a lei po hi sei tham khop mai a zo chung po hi rei khop mai Mizoram hun tam taka ti hian lei nuai lei bul hnaiah hian sangha hum hal hi an awm nuala mu anuam khop mai mi tan ti tlai khop mai khwal zin tan te veivak te tan mu anuam a aman hla khop ani tikhan tupui di chu kan lo kal pel don ta a lei kan pela tikhan dar zo kholampang panturin kan chhole mek ani